Hmangaihtu dik bung 11 na. Doctor chu a rawn chhuak a, a pawi kan ti khawp mai, kan chhan thei ta lo a ni, a rawn ti a. Chumi a sawi zawh rual chuan U Sawmi leh U Ardi te chuan tap chhuak hlawp hlawp a, ka tap ve thei lo, ka sawi hnawk a. Ka ke chuan min zo lo ni mai hian ka hria, ka tlu tur chu tuin nge min rawn vuan pawh ka hre lo, ka hriat zawng chu ka nuin min kalsan tih hi a ni. Ka nu vuina hun kan hman lai te chuan ka mittui a tla lo a, Nu, ka kalsan ngai lo ang cheu tih kha ka ti nge hetiang hian i awm tho tawh rawh. Ka dam dawn i ti ni lawm ni, engtinge kan unau chauhin kan awm ang? Ka pa awm tawh lo a, nang tal chuan min kalsan thei lo ang. Khawngaih in lo tho leh hram rawh. Ka u te ṭah nasat zia te i hmu em? I tel loin kan awm thei lo a nia, a hmai chul pah chuan ka ti a. Ka nu chu thlan thleng a zui ka duh thu ka sawi chuan rem an ti vak lo a, mahse, ka ngen luih tlat avangin min hnial duh ta bik lo. Amuani chu ka bulah awm reng a, kan chhungkua atang chuan keimah chiahin thlan thleng ka zui a. Pastor-in ka nu tan hun a hman lai te chuan ngawi reng a dingin ka nu kuang ringawt chu ka en a. Thlan khura ka nu kuang zawi muanga'n khaithlak lai ka hmuh meuh chuan Ka kaw chhung hi a rawn puak chhuak ni maiin ka hria. Ka nu kha khatah khan dah suh u, ka phal lo, khawngaih takin khatah khan dah suh u. Engtinge tel loin kan awm thei ang? Nu lo kir leh rawh tiin aw rawl tawp chuan ka au a. Ka nu thlan khur lama pen ka tum chuan min dang tlat a, tunge min dangtu pawh chu ka en lo. Nu i bulah min hruai tel ve mai rawh, i bulah lo kal ve ka duh. Ka khawng titih ta mai a, Amawni chuan ka hmingin min ko tih ka hria. Ka khaw hmuh chu a thim tial tial thung. Ka harh leh meuh chuan ka khumah ka lo mu reng tawh a, tho vatin pindan atang chuan chhuah ka tum a, pawn lama zai thawm ka hriat chuan ka tawp chawt. He khawvelah ka nu awm ve tawh lo tih min hriat chian tir tu a ni. Nu, a mak teh thut em mai. That lam i pan avangin kan lawm em em a, mahse, inrinlawkna awm miah lovin min kalsan leh ta si. Engtinge kan nun kan hman chhoh tak zel ang le? ka ti sep a. Thla khat a liam leh hnu pawh chuan ngai ka la awh thei meuh lo. Ka pindanah pawh awm lovin ka nu pindanah chuan ka awm deuh chawt a, ka unaute rilru pawh ka ti hah tih ka hria. Pangngai taka awm chu ka duh ve tak zet. Mahse ka thei lo a ni, a ni telin ka nu ka ngaihna zual zel a. A tel lo a awm dan thiam harsa ka ti bawk. Ka unaute aiin ka tuarna lo zawk emaw ka tih laiin ka tuar ber a. Ka unauten an tuar bik lo ka tihna ni lovin Buaipui ngai berin ka awm ta chu nih hi. Ka nu khumah chuan ka mu a, nu i dam theih nan Pathian hnenah kan tawngtai a. Mahse, eng thil nge thleng? Kan unau lak atangin hla taka i awm ta chu ni si a, ka ngai che a ni. Ka mittui chu a chhuak leh nguai nguai tawh. Keimah chauhin inah ka awm hrim hrim a, hetianga ka awm reng chuan ka ngaihtuahna ka kawm nasa si a, ka aa thei mai dawnin ka hria. Ti tur ka zawng a, ka nu lehkhabu tlemte rem chu ka enkual a. Lehkhabu pakhat diary ang tak mai ka hmuh chuan ka la vat a, ka nu in a nitin hun hman dan a ziahna a lo ni a. Hetiang hi a nei tih ka hre ngai hauh lo. Lehkhabu chu la in khumah bawk chuan ka lawn kai leh a. Lehkhabu ka keu tan chiah tih chuan kan chhungkaw thlalak ka hmu hmasa ber a. Ka pa dam laia kan thlalak ngei a ni. Hei hi chu album ah khan a awm thin in ka hre sia, ka keu zel a, a ziahna pawh la rei lo. A natna hriat hnu lawk atanga ziah tanna chiah lo ni a. Phek tin maiah chuan kan unau hming a lang a, thih chu ka hlau lo mahse ka fate i kalsan ka hre a ni tih lai ka chhiar fuh phei chuan ka mittui bawk chu a rawn chhuak leh a. Ka keu sawn chiah tih chuan hla thu a lo inziak a, Enge ka lungngaih ang, enge ka hlau ang tih hla kha a ni. Ka chhiar zawh chuan mak tak maiin ka thaw veng huai a, he hla thu hi ka nu thu ziah tawp ber a ni a. A hla thu hi ropui ka ti takzet, ka hre ngai lo pawh a ni lo. Ngaihthlak pawh ka ngaithla ve fo a, mahse hetiang tak hian min la hneh ngai lo thung. Ka nu kha thla muang takin a chawl tih ka hriatna chuan ka thla ti muang tak zet a ni. Ka nu damna turin kan dil fo a, tunah chuan chatuahna damna nei ta a ni a. Engvangin nge ka lungngaih ni, lawm viau tur ka ni zawk lovem ni tiin ka inzawt a. Ka nu boralna chu ka tuar thiam tawh khawp mai, ka ute pawn mak an ti a. Khati khawp khan ka tuar a, thawk leh khatah ka nu ka channa avanga Ka tawrhna te kha reh ta duak si a, mahse ka lawm a ni. Ka nu boralna avang khan ka lawm chu ni hauh lo. Ka ngai a, ka bula awm reng se tih tluka duh ka nei lo. Mahse kan bula awm lai kha chuan natna bak a tuar lo a, tunah chuan natna leh hrehawmna awm tawh lohna hmunah a awm tih ka hriat avanga lawm ka ni. Ka pawisa khawl hmangin pawn ṭhuina dawr hawn ka rilruk a, ka ute ka rawn chuan min lo phur pui viau. URD chuan dawr tur a lo en kual a, kan veng kawnah dawr luah tur min hmuhsak hlauh a, vawiin lamah kan va en dik dawn nghe nghe. Ka pawisa khawl hmang chauh hi chuan ka indaih dawn lo a, ka u in min pui dawn bawk a. Ka lawm tak zet, ka rulh leh tur thu ka sawi chuan a lo rem ti lo nasa. Ka nau i nia, hetiang te chu ka tih tur alawm a ti hmiah a, mahse rulh chu ka tum rilru tho. Dawr luah tur chu kan va en a, a te chhe lem lo va, ka duh tawk khawp mai. A neitu lah fel bawk a, URD te thiannu te ta ni bawk nen. Kan en ni la la chuan ka duh thu ka sawi tlang nghal tawp a. Kan vengah ni bawk nen hetiang ai tha hi ka hmuh leh chuan pawh ka ring lo. Dawr ka hawng ve dawn bawk nen tunlai chu ka buai thin viau. Puan than te ka la khawm a, hawng thar tur chauh ka nih avangin bungraw lei tur neuh neuh a tam bawk nen U Sawmi chuan khawl man tur min pe ve hlauh a. URD pawh bang bik lo, dawr luah man thla thum lai chu min pek sak bawk. Dawr chu kan han hawng ve a, rinai takin ṭhui tur pawh ka hmu. Design lam pawh hma khan ka lo zir ve tawh a, midang angin thiam viau lo mai la ka ngawng lutuk bik lo. Vaneihthlak takin ka kawr ṭhui sak tawh te chuan ha ka nawm thu te min han hrilh ve ṭhin a, ka tan chuan hriat nuam lo zawk zawk a ni hauh lo. Ka hawn aṭangin thla hnih chiah a la liam chungin ka kawr ṭhui sak tawh te chu an tam tawh hle. Kan ṭhenawm nula kum 21 a upa fel em em mai hian puan ṭhui thiam ve chak thu hi min hrilh reng zel a. College a zo chiah bawk a, a duh phawt chuan ka hnenah a zir theih thu ka sawi chuan a chhungte lo rawn ve phawt tur thu a sawi a. A tui a, ti tha peih tak tak dawn a nih chuan ka phur pui hle. Puan ṭhui hi tui tan chuan eizawn a tling tak a ni a, chutih rualin ti tha peih lo. A hming a ṭhui ve mai mai te tan erawh han hlawk pui viau na tham a ni lo. Awlsam leh hahdam tak angin lang mah se chutiang chu ni bik lo a, kut awl te i ngai thei lo va. A chang chuan ka awmna vek khawpin kan ṭhui a, nawh lo ngai leh bawk nen mi taima tak tan lo chuan tih mai chi a ni lo a ni. Kei pawh hian puan ṭhui hi nuam ti viau ṭhin mai la, hahthlak tih chang leh kham chang ka nei ṭhin. Mahse ka tih ṭauh ṭauh na rah ka seng mek a, puan ṭhui ka hne ngawih ngawih chang khan awl mai mai ṭhin ni ta ila, hetiang dinhmun hi ka thlen ka ring lo a ni. Ka nu thlanah ka kal a, ka pangpar ken sak chu dahin a hming inziak chu ka en vang vang a, Nu, ka ngai lutuk che. Nang chu i hlim tawh ngawt ang tiraw? Tunah chuan i rin em em ṭhin leh a bula i awm chakna ber ṭhin Pathian hnenah i awm tawh si a, min lo ngaihtuah suh aw, kan tha lutuk a nia. Puan ṭhuina dawr ka hawng tih ka sawi tawh kha. Ka tluang lutuk asin, Pathian zarah ṭhui tur ka baih vai bik lo asin, ka ti a. Ka haw lam chuan ka hnung lamah kal awm tlat a ka hriat avangin ka hawi let a, U Hruaia ka hmu hlawl mai. U Hruai, enge tai tih a? ka tih chuan ka pa thlan ka tlawh lawk alawm mawle, i nu thlanai kal ve tho nih hmel a ti a. Nia, kar khat chuang ka kal tawh lo a, dawr ka khar hma deuh ka kal ta ringawt a nih hi ka ti a, kan inhmuh lohna rei ta viau. Tunlai chu hmuh tur i vang lutuk a, i zin a mi? A lu a bu zauh a, bungraw lak a ngai a, nimin khan ka lo let chiah. Dawr lam te i tluang maw? tiin min zawt a. Tluang a ni mai, Pathian zarah ke chuan kan haw dun a, sawi tur a vang viau. U Hruai bula ka awm hian ka zamna i la reh hlei thei lo a. Tunah chuan a hma ang chiahin mipa harh vang leh invawng tak kha a ni leh tawh a, a hmel pawh hmuh a nuam thin hle. An in chu kan thleng hmasa a, chaw ei tui le ka ti a, ka lo thlang che lo ti vat thung. A ngai lo, kan inpawh hla tawh hleinem ka lo ti vat a, kan chanchin te midangin an hre ve vek a, mi hmuh a inzui tam vak ka duh lo a ni. Engemaw thil dik ni si lo an sawi kual leh duang a, thil ho te anga lang pawh thenawm khawveng ten an sawi an sawi chuan thu dik ang maiin an ngai tawh si thin a. Dawrah ka kawl kawi tho a ngai a, a tih leh takah chuan nuam ti chiah lo chung chuan kan kal dun leh a. Dawr zawna kan din lai chuan kha nangni pahnih chu ka hmuh dun tawh hlal cheu chu in inzui leh tawh ami? Nusentei chu khawi tang nge rawn lan pawh ka hre lo. Ani kherin min hmuh chu pawi ka ti viau bawk. Thlanmualah kan inhmu a, kan rawn haw dun a nih hi. U Hruaia chuan pangai takin a ti mai a. Anih chu mawle, mite hian in inzui leh tawn An ti nasa a nia. Thu dik a ni em? Mahse hetianga ka han hmuh dun cheu takah chuan thu dik a nih ka ring ringawt a. Thil liam tawh chu thil liam tawh a nia, tun hun hi pawimawh ber a nia. Engpawh ni se, in inhmeh a nia. Khatiang hmeichhe sual lutuk avang khan in inkar tih chhiat duh reng reng suh u. Taka Cindy leh Ruatpuia te chungchang kha in hre ve tawh em? a tih zawm zat a. Enge thleng ka hre lo a, hriat pawh ka chak em em chuang lo. Biakinah an pahnih khan ka hmu dun leh zeuh thin a, an la inzui ngawrh ve hle tih ka hre leh a, chu zawng chu ni mai. Hre lo ka tih chuan Cindy kha rai an tia, thu dik a ni em phei chu ka hre lo. Ruatpuia lah KTP hruaitu nia a bialnu rai thu khawtlangin an hriat hunah chuan a hming chhe ve khawp ang. A rin i chunga thil tih te avang khan hremna hmuh nih hi a ti zui leh bawrh bawrh a. Sawi tur pawh ka hre lo. Nusentei chu buaithlak deuh thin chu a ni. Kan veng nu ho ah pawh ni hi chu hlauhawm fal nalh. Heti hian ka hma khaw ngai ang deuhna tawng a. Midang bulah chhe tak takin min sawi leh duh dawn tih ka chiang. A mizei ka hre chiang tawk a. U Ruatpuia nen kan inthen hlim chhawn a, ka chanchin a sawi dan te kha ka hre lo emaw tia midang ka atangin ka hre leh vek sia. Dik tak chuan Nusentei hi chu ka ngai thei lem lo. Ruatpuia te chu Arini tana uiawm alawm, Arin lah pa pawh nei tawh lo a. An chhungkaw hrim hrim saw eng ni si lo hian chapo ve a. Arini pawh a phu loh mipa hel a, a tawpa mahna tuar ta ni saw tiin midang hnenah min lo sawi chiam a. Kan chhungkua ka fak vang ni lo se, midang chhungkua chu ni se an ti let hrep ngei ang, kei pawh khan tih let hrep ka tum deuh ut ut hman a, ka nu in ngawi mai tura min ti avang chauh en liam ka ni. Husente, U Ruatpuia te chu engtin pawh lo awm se ka tan tangkaina a nei tawh hleinem. Bakah mihring theuh kan nia, thil tisual thei vek kan ni bawk alawm. U Ruatpuia te pawn an lo dai sual ve ni mai a. Kei chuan an chanchin chu engpawh ni se ka ngai pawimawh lem lo. Taka i tupa enge ana ka la hmu miah lo, a dam tha maw ka tih chuan a ngawi deuh hmak a. A awm dan chuan ka nuih a ti za ru viau. A fapa in sawn a thlak a, a bialnu ngei a rai tih a hriat hnu khan nei leh duh lovin a mawhphurhna tlan chhiat san kha a ni a. Rei tak chhung a fapa pawn pa a nei lo hial a ni. Mahse, kum hnih a liam hnu khan sawn man an pe ta chauh kha a ni a. A fapa pawh eng a ni bik lo va, mi dawih zep ber chet dan anga che chungin midang chanchin sawi ngam tur hi niin ka hre lo a, chu chu hriat tir ve hrim hrim ka duh a ni. A dam tha tih pahin a kalsawn ta daih a, a va lungawi loh hmel ve, U Hruai chuan nuih zat hmel tak hian a ti a. Lungawi loh chhan tur a nei pawn ka hre lo, zawhna pangai mai nia ka zawh kha ka tih chuan a nui leh a, I la danglam miah lo nih hi mawle a ti a. A thusawi vang chuan amah chu ka melh vat a, ka hawisawn leh rang viau. Ka kal phawt ange, chawi tui tak tak le tiin ka kalsawn ta vat a. Zanah chuan rin loh takin U Ruatpuia chu a rawn lang hlawl a. Ka u chu pindan a lut daih a, U Ardi lah thiante in a leng bawk si. U Sawmi nen chuan a inkawm a, hun liam ta avang khan ka u hian a la ti hlei thei lo a. U Sawmi leh U Ardi thung chuan an be che ngai lem lo. Engvanga lo leng nge nih ka hre lo a, ka u nen lah an inkawm ngai tawh lo a. Rawn len chhan tur a neiin ka hre lo a ni. U Sawmi chuan call a dawng a biak hnu rei lo te a. Mami pawnah ka thian pakhatin min nghak a, ka va kal lawk ange. U Rawtpui lo leng ve reng rawh aw, ka rawn let har lo ang tiin U Sawmi chu chhuak ta daih a. I dam maw? U Ruatpuia chuan zawi tein a ti a, Dam e, nang zawk. Ve chak lem lo mai la, tha taka min biak na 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 chuan lo biak chhiat ngawt theih ni bik hek lo le. Tui lem lo tak chuan ka be ve mai a. Ka dam tha e, kan inhmuh lohna rei tawh bawk a, a hma ai maiin i lang tha tawh zawk a ni hi. I hmel pawh tha sut mai tia nuih chuan ka nui ve hauh lo. I va ti lawmawm ve tih ringawtin ka chhang a, min la haw viau em ni a tih leh chuan U Ruatpui huat chhan tur che ka nei hleinem tiin ka chhang a, i chunga ka thil lo tih tawh te avang khan ka inchhir tak zet a ni. Khatiang thil ka thleng lo ni se chuan nang nen hian a tih lai mek chuan ka lo pawt sat a. Hun liam tawh chu koh kir leh thei ni si lo a, sawi nawn in awmzia awm nei tawh lo. Eng pawh lo thleng mah se tunah chuan nun thar kan hmang tawh a, kan hun liam tawh te kha sawi tawh lo zawk ang ka lo ti vat a. A dik a lo, mahse a rin ka la theihnghilh thei lo che. Nang chauh hi ni ka thinlung a awm reng chu. Hruai nen in inkar a tawp tawh a, bialpai nei lo tih ka hre bawk a. Kan pahnih hian bul kan tan leh thei mai lo vem ni? A ti a, a thusawi chu ka hre sual emaw ni ka ti zawk hial. Khatiang thil kha thleng nawn tawh lo ang, ka chhan mai lo vang chuan a rawn ti leh a. U Ruatpui, hun liam ta ah khan eng inzawmna pawh lo nei tawh mai la, a tawp vek tawh alawm. Nang nena bul tan that leh ka rilruah pawh ka la dah chhin ngai lo. Nang te chu Cindy nen pawh in la inzui reng a, engtinge chutiang thil chu ka bula i sawi thei zawk? Cindy pawh i ngaihtuah lo mi? Ka ti a, ka thin chu rim ang reng viau. Bul tanpui che rem i tih phawt chuan ani chu ka then ang a la ti tak deuh deuh. Ani hi lo la inthlak danglam miah lo a nih hi, a la ngai reng. Ka duh lo ni rawh se. Nang nena bul tan leh ai chuan ka dam chhung zawnga mipa hnaih loh pawh ka thlang zawk. Ka thinrim zia chu thup buai pawh ka tum tawh lo. Ani ang mihring bulah hian that chhuah pawh i tulna ka hre hran lo bawk. Inngaihtuah chiang rawh, ka tir khawp khan ka lo inzui ve tawh a, nang hian min duh thin hle nih kha. Tun thleng hian i rilruah ka lo awm reng tih pawh ka hria nia. Engtinge a la inrin tawk em em theih zawk chu le? A inrin tawkna zat ve ang tal hi neih ve chak awm hial a ni. I ring sual a nih chu, nang hian ka rilrui luah pha tawh lo. U Hruai nen kan inzui hnu tang khan nang ka lo duh thinna che kha chu bo vek tawh ka ti let ve ta hmak a. Hruaia, kha pa khan na takin a siam che tih theihnghilh suh. Ka chunga thil tih te kha engmah hre tawh lo ang maia tawng chu ka ngai thei der lo. A nih, ka chungai thil tih te kha enge nih? Nang hian min tina lo bik tihna em ni? ka tih chuan ka inchhir zia ka sawi tawh kha. Engvanga hun remchang min pe duh lo ngei ni a, nang hian min la theihnghilh tak tak lo tih pawh ka hria, a ti a. Ani hi a inchhir hlawl lo. Inchhir tak tak chu ni se hetiang hian a che tawp nak. I inchhir dan a pawn lang em ai u Ruatpui? I inchhir tak tak lo. Nang hian ka chungai thil tih te kha inchhir tak tak chu ni la hetiang hian i che hauh lo vang. I la danglam miah lo nih hi. Engtinge khang hun chung zawng khan i nihna dik tak hi ka lo hriat theih miah loh zawk chu le? Ka lo aa hle mai. Ka ti a, ka zahna chhan tur pawh ka hre bik lo a ni. Kan inah ngei hetiang hian a rawn che ngam alawm le. Chhuak tawh rawh, vawikhat mah kan inah in lo kal leh tawh suh. Kan chhungkua hian kan hmu peih vak lo che nia, ka ti leh hmak a. Hun chu min pe thei lo maw? Nang hian min lo duh tak tak ngai lo zawk em ni? Ka tih hun chhung zawng khan ka ngaihsak em em che a, vawikhat ka tihsual vang maiin nang hian min ngaidam thei lo maw? A la ti ngam hram. A a zawk emaw ni chu le? Ngaihdam chu ka ngaidam thei ngei ang che, mahse, ka ngaihdam hun tur che chu thinlung taka inchhir hunah chauh a ni. Tunlai awm danah hi chuan ngaihdam tlak i ni lo, min dem thei lo vang. Khatiang thil kha i farnu chunga thleng ni ta se awlsam takin i ngaidam lo vang, ka tih chuan a ngawi ta reng a. Ka thusawi dik zia hre chiang a niang chu chhuak tawh rawh. Ka u inah awm a nia, buaina i siam a nih chuan a en liam mai mai lo vang che. Chuan thil pakhat leh Cindy nen kum chuang in inzui tawh a. Midang ka atanga ka hriat danin a rai mek a nih hmel leh nghal a. Thu dik emaw, dawt emaw pawh lo nei se, Cindy chiah ngaihsak ang che, kei chu min beisei duh tawh suh. Engtikah mah ka rem ngai dawn lo, Cindy lo rai tak tak a nih phei chuan i mawhphurhna tlanchhiat san hauh suh ang che ka ti a. A chhuah hnu lawkah ka u lo lut a, U Ruatpuia chet vel dan engmah ka sawi lem lo na chungin ka thinrim viau a. Mut hmunah te chuan a thusawi kha ka ngaihtuah let a, ka thin a rim tulh tulh mai. Eng angah nge min lo ngaih chiah ni? A duh duh tih kual thengah min ngai zawk nge niang? A niang mipa nep lutuk bula khang kum nga chhung ka lo hmang kha mawl ka inti thar viau, chutih rualin kan lo innei hman lo erawh ka lawm viau thung a ni. Dar 20 rik dawnah pawh chuan ke la meng kar mai a, a rei telh telh a, ka thin a rim tulh tulh bawk si. Ka tawngkhum dan te kha a na lo riau hian ka hre thar leh pek a, ka thin rim tulh tulh a, ka ngaihtuahna ka kawm nasa nen intih thawl tumin phone ka en a, WhatsApp ah lutin status te chu ka enkual a, message ka dawng hlawl a, U Hruai hnen atangin a ni. I va meng rei ve tih mai te hi lo ni a, engtinge ka online tih te lo hriat zawk ni. Ka meng laklawh mai mai tiin ka va chhang let a, anih chu keipawh ka muhil thei lo. Ngaih deuh ka nei a, tunaiin a bula awm ka chak viau a ni a rawn tih leh chuan a pa nih ka ring a. A pa nen khan a inkawm ngei em em a, mipa puitling nit mah sela a pa kha ngaiin a bulah awm tam em em tih ka hre ve reng a, chuvanga a pa boral hlim pawh ngaihtuah em em ka ni. U Hruai, thihna hi chu kan chunga thleng thei vek a nia. I pa pawh Pathianin hreawm a tuar reng a phal lo vangin a bulah hruai ni mai a. Ngai viau mah la, a hlim tih i chian tlat chuan nang pawh i hlim ang. Kei pawh ka nu kha ka ngai lutuk asin, mahse tunah chuan natna leh hreawmna awm tawh ngai lohna a hahchawl tawh tih ka hriat hian ngai viau mai la ka dam a ni, ka thiam ang tawk chuan ka ti ve a. Ka pa chu ka ngai lawm, mahse tunah chuan midang a ni ka ngaih a rawn ti leh a. Ka thusawi te chu ka ngaihtuah let a ka zak hnuhnawh viau. A nih chu mawle tih zawngin ka chhang a, a nuih a za ve ngawt ang. Enge a ni pawh peh hel deuh a thu rawn sawi teh reng ni. I thusawi vang hian ka pa chu ngai em em mai la, a hlim tih ka hriat hian ka dam a rawn ti leh a. Arin, thil pakhat ka zawt ang che aw rem i tih chuan a rawn ti a, enge min zawh ang tih chu ka ngaihtuah nghal a. Min zawt la ka ti a, engvanga zam em em nge maw ka nih le? Nakinah hmaichhanah zawk ni rawh se muhil tawh rawh, a tlai tawh nia. Zing thawi hai nge a rawn ti teh daih a. Beng ti vir tawk lek a, a thu rawn sawi lah chu ngaihtuah zui ngai. Kei pawh chu mut thilh tumin phone ka dah a. Thalai inkhawm zan a ni a, tum dang aiin inkhawm kan thahnem daih mai. Inkhawm ban chuan keimahin ka haw a, ka u te erawh hla zir tur an la ni vangin Biakin lamah an la awm hnufual thung a. Amuani pawh chuti tho. Kum laklawh haw ka nih avangin Zaipawl member ka ni ve lem lo va. Ka hnungah chuan mipa pakhat kal ri ka hria a, ka kal muang deuh a. A kal muang ve zel bawk si a, ka kal chak lain a kal chak tial tial bawk. Ka hawi let ngam bawk si lo a, ka hlauthawng hman viau. Tawk leh khata tlan thut ka tum lai chuan U Hruaia aw chu ka hria a, ka inher ta vat a. Min ti hlauthawng alawm, amah ni tih ka hriat chuan ka thaw huai a. Ka ti hlau che ni maw? Ka tih palh a ni tiin ka bulah chuan a rawn ding a. Lai zir ve dawn lo mi? Ka tih chuan zanin chu ka awl dawn nih hi a ti a, kan kal chhunzawm nghal a. Thingpui lo inkawi duh em? Kan in kawta kan din rual chuan ka ti a. A hnial ka rin nen rem i tih chuan a pawi chuang hleinem a lo ti hlauh a. Inchhungah kan lut a, tikhan lo thu rawh aw ka va inthlak lawk ang ka rei lo ang. Tiin pindanah ka lut a, ka sam bawk pah mawlh mawlhin ka chhuak a. Thingpui chu kan lum a ngei duh chuan TV te kha lo en rawh ka ti leh a. Thingpui chawi chunga thutkhawmna lam ka pan chuan a phone a lo khawih ve mawlh mawlh a. I thingpui lum ka inlohna pawh rei tawh lo mawle tiin no pakhat zawk chu la a. Tunlai ṭhui tur i nei tam ṭhin em a tih chuan nei tam ve ang reng keimah chiah ka la ni bawk nen buaina ve thei lutuk. Hun han kal deuh se puan ṭhui tur dang lak ka rilruk deuh a ka ti a. A ṭha khawp ang chu. Nangmah i tuina leh i taimakna lam a ni bawk a, midang pawn an hre chho tial tial mai ang che ti ve luam a. A rin, he tui sawi ngam tur ka niam chu ka hre lo mahse ka zep thei lo a ni. Kan inkar a tawp fel tawh tih chu ka hria. Mahse tun thleng hian ka hmangaihna che ila danglam hauh lo asin. A tih chuan sawi tur ka hre mai lo. Ka laka i rilru put dan ka hre lo a, zak thei lo min ti viau pawh ni la ka dem lo che. Na taka ka siam hnuah che hetiang thu hi sawi tur ka ni lo tih pawh ka hria. Mahse, ka zep thei hlawl lo a ni. A ti leh a, U Hruai sawi tur pawh ka hre lo. Ka ti hul hak ringawt a. Hetiang thu hi hriat ka inbeisei lo lutuk a, engtia lo dawnsawn tur nge ka hre lo a ni. Ka hrethiam che lawm, min haw viau pawh ni la ka dem lo che. Ka rilru put hmang hi a la danglam lo tih hria la ka duh vang a nia. Kei chuan nang chauh hi ka hmangaih che. Khang hun chhung zawng khan i lo let hun ka nghak a. Kan pahniha bul tan leh ka duh tak zet. Mahse i duh dan ka ngai pawimawh a, kei nena inzawmna nei duh lo nih pawn ka hrethiam lutuk tho che nia. Tiin chiang takin min en a, Ka va hawng e, i thutlukna chu engpawh ni se ka pawm vek a nia. Mahse, lo ngaihtuah ve hrim hrim turin ka ngen che. Khatiang kha ka thlen nawn tir tawh hauh lovang tih ka tiam a che tih chuan ka ngawi reng a. A kal liam hnu thleng pawh chuan ka ngaihtuahna ka la mumal thei lo. Ka la theihnghilh bik hauh lo tih ka chiang a, mahse, bul tanpui leh erawh chu ka duh che em ka hrethiam lo a ni. Ka ute lo haw hnu chuan pindanah ka lut a, nizan ang bawkin ka muhil leh thei lo. Khumah chuan thuin u hruai thusawi te chu ka ngaihtuah let a. Lo inkawp leh ta ila khatiang thil kha thleng leh mai ngem? U Hruai kha chuan a thlen nawn tir tawh dawn loh thu sawi mah se, thleng nawn leh thei reng a ni tih ka chiang viau. Thutlukna han siam mai dan tur ka hrethiam hlawl lo. Tui in turin ka chhuak a, fridge chhawngin tui um chu ka la a. Ka in zui a, pindan a lut leh mai lo chuan chair ah chuan ka thu a. Engtinge ka ti ang, U Hruai hi ka la hmangaih reng a, Bul tanpuia min sawm lai ka pawm mai dawn nge mahse ka hlauthawng bawk si ni. Pawm lovin hnawl ta ila engtik emaw chuan nupui emaw bialnu emaw nei anga chutih hunah chuan ka na leh dawn tho bawk si. I muhil thei lo em ni? U Sawmi chu choka a rawn lut a, Aw, ka mut a la chhuak chiah lo a ka ti ringawt a. Ka bulah chuan thuin buainai nei em? Kan rawn haw tang khan eng emaw ngaihtuah Nei ang ka ti a, i awm dan a dik chiah lo. Thil tha lo a thleng anih chuan sawi la, chenfel dan te pawh kan hre mai thei asin, U Sawmi chuan a ti a. U Hruai hre chiang em em tu ni bawk nen keimah chiah thutlukna siam lovin a ni ngaihdan te pawh hre ve ila a that ka ring a ni. U Hruaia'n bul tanpuiah min sawm a ka tih chuan a ngawi reng a. Lo inngaihtuah turin min ti a ka tih chuan engtia tih ngei tum? A sawmna chu i pawm dawn em? a ti a. Ka hre lo, u Hruai hi ka la theihnghilh thei bik lo. Mahse, inkawp leh ta ila a hma ang khan thil a thleng leh thei tih ka hre bawk si. Ka ti a, ka ngaihtuahna buai zia chu ka awm danah hian a hriat hmaih hauh lovang. Engtia tih tur nge pawh ka hrethiam lo, ka ti a. U Hruai a i hmangaihna hi a la danglam miah lo tawh a tih chuan ka lu ka bu a, ka hrethiam e. U Hruai hi mipa fel tak a ni. Chutih rualin mihring ve tho a nia, thil tisual thei lo bik a ni lo a. Vawikhat a tihsual avang khan a tisual nawn leh dawn tihna la ni hek lo. I hlauthawng tih ka hria a, a awm viau bawk a. Mahse i hmangaih a. Hun tha pek leh chu phu ka ti. Ka rin loh dan deuhin min chhang a, hun pe tawh lo tura min tih ka ring zawk kha a nia. Mak i va tih hmel ve, nui chunga rawn tih leh chuan, A dik alawm, U Ruatpuia chu ni se tiang hian i sawi awm si lo a, ka ti a. Nia, Ruatpuia chu ni se tiang hian ka sawi lo ang. A chhan chu i laka thil tih te avang khan a inchhir lo tih ka hriat vang a ni. Mahse, U Hruaia hi chu khang hun chhung zawng khan a inchhir zia mit ngei a hmutu ka nei a, hun pek leh phu ka tih vang a ni, a tih leh takah chuan ka hrethiam ta deuh. Engpawh chu ni se, nangmah i thu ber a, hun pek i duh tawh lo nih pawhin ka hrethiam viau che nia. Chutih rualin fim takin inngaihtuah la. U Hruaia sawmna hi lo hnar ta la, i hlim angem tih te ngaihtuah chiang rawh aw. Keini chuan i hlimna kan duh ber a nia tiin a pindan lamah chuan a lut leh ta daih a. U Sawmi thusawi chu ka ngaihtuah zui vang vang a. Hun pek chu ka rilru zat ve hian a duh a, a zat ve dang erawh hi chuan a rem ti si lo a ni. Kan buai hle, kan thenawm nula puan thui zir ve duh kha a chhungten an rem tih lo vangin thil dang a training ta daih si a, keimah chauh ka ni bawk nen buaina thin viau. Chawl lova thui chang lah ka ngah, ka kawngte khamna thum zel. Puanthan ka zuar tel bawk nen indaih lohna leh zual a, a chang hian URD-in min rawn pui leh zeuh thin. Mahse hna lamah buai ve thin tho a min pui tam thei lutuk lo thung. Umam, hnai bang hma mi ka u rawn lang hlawl a, Nia, khai va buai hmel ve, i chau tawh awm ang e tiin thutthlengah chuan a thu a. Chau lo e, thingpui ka lo thlit ang che aw tiin ka puan hrui lai chu ka dah a, Sawmi hnen atangin engkim ka lo hria a, thingpui no dawm chung chuan a ti a. Mami, i thutlukna kan pawmpui vek che ania, puitling i ni ve tawh a, i tana tha leh tha lo tur chu i hriatthiam mai ka ring a tih zawm leh a. Ka la hrethiam chiah bik lo, ngaihdan siam harsa ka ti a. U Hruai hi ka la duh reng a, mahse chhungril a inhlauhthawhna a awm lo thei bawk si lo a ka tih chuan a ni khawp ang, Hruai hi ka mipa hriat chian a nia, khatiang thil a thleng ta mai kha mak ka ti viau. A ni ngat phei chuan khatiang thil kha tih ka ring pha ngai lo. A tirah kha chuan a lakah pawh ka lungawi lo viau a, biak pawh ka be duh lo nghe nghe a. Mahse, i han awm lo chiah, a tawrhna te kha tak a nih zia ka hre chiang a. A thil tih sual ni miah lova hremna a hmuh kha a thianpa ka nih nangin a fair lo ka ti ni. Tun thleng hian hlimna tak tak a nei leh tawh lo tih pawh ka hriat chianpui viau asin, a ti a. A pa nen a inkar that zia chu nang pawn i hriat kha. Tuna lah a pa chana a mal tawh tak zet a ni. A nu leh a chhungte chu la awm tho mah se pa tluk a nel leh kawp ngei nei lo tih i hriat kha. Ka nau i nia, i thutlukna ka pawmsak rual rual chein ka thianpai ka ngaihtuah tel bawk. Nang hian a sawmna i hnawl a nih chuan a hma anga mipa fel leh midangin an biak apiang a nui sang a chhang thiantu kha a ni tawh ngai lo ang tih ka chiang a ni. A ti zui leh a, ka hre lo le. Hun ka la mamawh a ni tih chauh chu ka sawi thei ni. Ka u chu a haw hmasa a, keipawn ka thil ṭhui lai chu ka chhunzawm leh mawlh mawlh a. Ka u thu sawi erawh ka rilru a awm reng thung. U Hruaia ka ngaihtuah a, ka laka rilru danglam lo ang bawk hian keipawh a laka ka rilru chhe te pawhin a la danglam lo. Mahse, ṭhenawm khawveng te ka ngaihtuah a, kan inkar hretu te vek an ni a. Lo inkawp ṭha leh ta ang ila, engtinge min sawi ang tih te ka ngaihtuah lo thei lo. Lo leng rawh u, ka ṭhutna aṭanga ding chung chuan ka dawr a rawn lut mek te chu ka en a. Ka beisei loh lutuk ka hmuh avang chuan ka silai chu ka tawp chawt a, Nang maw? Zawi te tiin Dinthari chu ka en reng a. Hmeichhe naupang kum hnih bawr vel tur a awm ang chu paw bawk. Hei hi i dawr a ni maw? Ka lo hre hleinem pangai tak chuan a ti a. Nia, ka hawnna la rei lutuk lo a. Puanthan en turin nge kawr ṭhui tir turin in rawn kal ka lo ti a. Pangai thei ang ber chuan lan ka tum hram hram bawk. Ngati nge maw keimah zawk hi ka zam deuh tlat chu ni. Thil dik lo titu zawk ang mai ka awm chu le. Dinthar ila pangai takin a awm a. Ka nutein hetain kal turin min tia kawr ṭhui thiam thu a sawi cham chi mai a tih leh chuan a va lawmawm ve kha khai fanu chu em ni? A ni tih chu hre tho mai la sawi tur aw vang bawk nen ka zawt leh ta tho a. A nih hi tih ringawtin min chhang. Ka lo ngaih ve dan kha chuan Dinthari hian min hmuh ngam pawh ka ring tawh lo kha nia. Min hmuh anih pawn min biak ngam ka ring lo hrim hrim. Mahse ka lo ring sual ve khawp mai, kei ai maiin a awm dan a pangai zawk a, ka dawr a ni tih hre lawk sa ang maiin a lawm a awm. Nge ni a hre lawk sa vek chuan a rawn kal tih pawh hriat loh. Puanthan kha kan neih that lai takin i rawn kal fuh hle mai, i duh zawng te kha en rawh. Puanthan chu en zawm mawlh mawlh a, a hma ang reng khan a la che lo. Nu nih hnuin a che lo zual zawkin ka hria. Hei hi ni mai, ka fanu hi la mutui bawk sia, a harh hunah min teh mai ta che, a harh har tawh lo ang. A fanu harh hma chu ka dawr a awm ve ta reng a, nuam pawh ka ti lo. A ti nge maw keimah zawk hi ka zam em em mai chu le.